Nu Pakhat Vedika chu impombor lukhian kongka chu hongin kongkhara chuan aron chuaka chu athil kenvel chu kongkhar pona chuan ada thatopa hnungah chuan a fanu Caroline chuan a fanu sen pom chung chuan trap chung hian aron zuya anu chu ngen zui lomlomin nu min hrethiam hram ro ina hian kan omlo chuan khoya nge omna tur kan nei chungang nu min khonge ro ti in anu khongai na chu an nge na Vedika chuanin I thuam hno hi lala chuak rang ro I fanei na po hian aron ngai sak mi lo chenia nangni nu fa hi ka enkawl reng thei lo wang chu an tia Caroline chuanin nu ka fa hi alo hleiting te wanga na ka thok dona lom khongai takin ina hian min omti ro heti chungpo hian na tho tur chu ka zong reng ania an tia chuta Vedika chuan thinrim tak hian engtin moi tia na tho tur ka zong tia lo no sen pom chung khan tu main ha thokan chor lo wang che ti khan I thuam hno hi lala du le I fanei na chu fosui ngal ro I du na omla ke chuan engtin ma karon zui to lo wang che an tia Caroline chuan nu kan nu fa hin khonge kan kalanga nanglo chu bel tur kan nei lo zia po engkim shreveka nu min khonge ve mai lo mi ti in anu chu trap chung chuan an ngen le a chutia a fanu in angen lom nu pa chuan Vedika chuanin inin omlutuk ka soito chu ka soito ni mai ti in chung lampang chu apan santa a kongkhar chu kharan tuma ma che Caroline chuanin ake chuan kongkhar chu adang tlata anu hne chuan ngen le in nu min khar khum lo hram ro ka lo lu le du ni an tia anu chuan he in chuang hian I lo lut le ngamo ke in ka chuatir to chia I du na kal ro ka ti kha kal ngal ro ti in kongpui lampang chu an kokwa Caroline chuanin anu hne chuan eng angpon dil ma sela in chunga chuan alu theidon lo ti chu ashria anu chuan kongkhar chu a khar nan tak mea Caroline chu kongkhar pona chuan a trap zoya chuta a thuam novel chu han la felin lungai tak chuan an in chu a chua santa a Caroline chuan pan mai tu chu hrelo hle a in ngai tu wangin a fanei na pa chu pan mai chu thain a hria a fanei na pa in lu lampang chu panin stepa chuan a in keng bor hle a fanei na pa kongkhar chu angkip dat data we khatakika a hon mai lo wang chuan kongkhar chu kikin Alfred ti in a aw tura hnuah chuan Alfred chuan kongkhar chu ron hongin enge nita even bor ve ti in alo zot ngal zunga Caroline chuanin Alfred min hrethiam hram ro hei kanu in min hnot chuka helai lo chu ron pan tu ka hrebok si lowa helai mun ibul ka rong kal mai lo chuan kalna tur dang ka nei lo ni chu wang chuan nangin du lo mala ibula kan om hi chu ngai ni an tia Alfred chuan avan boi thak take o ka e zon na le ka thil ti chu I hreveka nga tinge mani le inu po chuan chu tiang po chuan ti re reng chele nakina kala nei don tho chati chu ani pona hrareng sia tuna heti hena ron chu tir chenia ka in lula heti mai hini si ti ngai na dang chu om hlol si lo mo an tia Caroline chuanin o a om ngang lo ni ka nge na salutuk ka thuam hno zong po aman min siam sak veka pona ka thuam hno hi min the chu ka ni kongkhar po min khar khum lo turin ka nge na sa ma se thei ngang lo ni an tia Alfred chuan ani chuan a boi thlak hle mai engponi se lo lut phot mai te engma chen chu kan om thun chu ngai ni chu ti in kongkhar lampang chu aluna an kiana Caroline lun hu chuan Alfred chu kongkhar bula chuan ading wangwanga chu a thil ton chu arim phau bak ani wangin a hu phur hle mai a hnuah chuan in chung lampang pan chuan akal ve ta ngala Alfredan in chunga lu hnu chuan Caroline thom hno te chu han en fel zungin a bek te chu an chek chenga hetia beka chek na chan po hi engemo ro sum rong ken chu ane erin wangani man mo takin Caroline bek chu a peng tin chu a chek zunga chu ti lai chuan Caroline chu kongkhara chuan ron lutin Alfred po chuan an ron luti chu a hrelem chuang lawa a thil ti lai chu timol molin Caroline chuan engei zuna ti in Alfred chu an zota Alfred chuanin heng ibeka te hian engamoro hlutal rong keng lo mi tirngot chuanin enge kan eyang ke hi chung ko chom hlom mai kania chungten puisa engma meron thon lo chuan ei tur kan nei lo ne mai chu wang chuan engma taleron ken ka ringa ni ti in bek chu an chek chun zom le a chu thu Caroline an hriat chuan
makati hle a Alfred a bek chek lai chu a en vong an hnu dewa chuan Alfred chuan beka chuan rangka chak thi hi mu in mu fu a in ti hle mai rang takin Caroline chuan in Alfred a kutatang chuan rangka chak thi chu a chu sak ngal wata thin rim tak hian ron tong chuakin hei hi min sal sak tu mamo ka phal lo reng ania ti in Alfred ne na chuan an soya Alfred chuan heng hi kan sal lovin enge kan eyang ti chu ke ringot poka in chom thelo ania in hlo na tur wang boxi ka chungten miron choma poisa miron thon ni lo chuan ele in tur kan nei don lo chu wang chuan heng hi kan sala ngai ni ka chungten nangma hi anron chom tel velo reng che chu wang kan sal ngai an ti a Caroline chuan a fano sian chu pom chung chuan heng hi sal ka phal lo hrim ti in ala tang fana Alfred chu a thin rim hle mai Caroline chu han kokin ka soi khai hria em ele in tur kan pahnia ele in tur hi heta hian engma om lo ani ama ina ron om ngot theilo na tho tur awang sia chu wang chuan na tho tur ka hmu ma chu he hi kan sala he poisa hi kan e ngai ni chu ti ani lo chuan he ina hian kan om dun theilo wang he ina tang hian I chu kan mai an tia chu tia ti hnu chuan Caroline po chu a thina rim ve hle a ngoi reng chuan khuma thom hno chu ala khom zunga ai pa chuan han khung tha in a kenga chu ta ron tong chuakin o he ina hian ko om lawang mang ang takin hne na ka rong kala nang chuanin min lo hu phurania min chom pui pe lawania he ina tang hian ka chuk nga lang miron zui mi asuang che ifa po hi ka faron ti to sung che ti in chu ina tang chuan a chuak ta nga la chu tia chuak chu Alfred po chuan ngoi reng hian a en ringota kotler pakhata dorbanga chuan Nu Pakhat Victoria chuanin a thingpui dora thok tur meichia pakhata du thu hi lekha chuan alotar mola chu lekha an tar zo an le tur chu Caroline naupom nena local nen chuan anin toka chutia han kalpa chuan Caroline naute chu an enjuka awan mel tha em ve khongai kaldona ti in an zota Caroline ni chuanin kapi han kal em tur pok an nei lo hei ka fa nen hian na tho tur kan zong ani berani hi ka fa hian hnu te tuya mamo a tin ei tur kan nei lo chuan hnu te tuya nei don box si lo wa chu wang chuan ka fa no sen nen hianin in hlona kan zong ani hi ti in Victoria hne na chuan an suya chu mi hnu chuan Victoria chuan a le khatar chu an en le zuka chu ti lai chuan Caroline te nu fa po chu kalmai chu an han tuma Victoria chuan a ko churam phar chuakin boi la kal lo lok te u na tho tur ka dui ting ka hria helai hianin keipon hei na thok tu tur ka duwa no sen pom chu inina chungin heta hian thok thei don thoin ka hria voina hin ka in dai lo em a chu wang chuan voina hian eron thok payengem ti in anzota chu thu Caroline in an hria chu alom hle mai kapi engtin moi soi na tho tur chu eng ang poni se ka thok pe em ang ma se kapi I hmu ang hian no sen pom mai ka ni a edu khop na chu ka thok thei lawang te ro chu ka hlau hle mai ti in Victoria hne na chuan an soya Victoria chuan e khai boi no sen pom chu ni ti chu keipon ka hmu renga lom no sen kha amut thil hun tam taka oma chung lai a chuanin nang chuani thok thei don ni keipon na chu ka thok ve don thowa kan pahni in kan thok don ti na ni mai ke hi tlemin kalo upa ve to dewa komong hi ri deuh to chu wangin na thok tu dang ka momo bela chu nangma hian thok don ani ma se chu idu than na ni e antia Caroline chuanin kalom hle mai kapi ka du lom ubul tho chu ka du e antia chumi hnu chuan Victoria chuan a hrimin boi tu nge hming ti in an zota Caroline chuanin Caroline kania keroti pon min ko mai thi antia Victoria chuan Victoria kani e he dora hian voina tang hian iron thok ve ngal don nia ti in le lampang chu hoin a le khatar chu an la thla a he le kha chu katare lo hle mai ti in amale ma chu anin fiama chu mi hnu chuan local ro le in chung lampang ai lu tang le ti in chung lampanga chuan an pahni chuan an in zui lu dun ta a dora chuan Caroline po chu a boy ve malmal hle a customer pakhat chu nei in an customer chuanin a thil cha nga pa chuan phone chu a manga kero chuanin chunu thil cha chu ron choi phein a dokana chuan ta in kapi kha o ti in an hrila chuti lai chuan a fa chu alo tap ngek ka
chu nu chuanin awan beng cheng tak tu no te nge ti in akut chu aron phar chuaka kero po chuan no te lampang chu rang taka pan phein no te chu avapoma kero chuanin kapi min lo hrathiam hram te ni hei ka fa hi atlei lo lutuka a ritlang deuh nge ni ti in ngai dam chu an dir nga zunga customer chuanin a hrimin no sen pom chung he dora hin thokamo keini customer te chuanin ha dam takin helai hmuna tuiti takin thil e turing karon chola heta chuan phone po man hlei theilowania engma miron betuina soipo ka theilowa ka soipo ani chuan la ru thei bok lo ifa tap ri chi khani aron hriat ni he tiang angani reng don te chuan indora po hin tu nge ron chol pe yang anti khuma chuti lai chuan Victoria chu nu bula chuan ron kalin enge ni borbora kapi har sanai inei mi ti in ron zota chu nu chuanin nia nei ni mai heta hin indora hin karon chola phone kan manga ma se ka phone man re engma ka thei lo ni naute so trap renga abeng cheng lu tukani ti in Victoria ne na chuan an suya Victoria chuan animo niamin hret thiam ka ngai ni he dora hian thok tu dang ka hmulowa hei tuna chuanin thok tu ka hmu thare ka ti a kalom ve wasin min hret thiam hram mai ro ti in chunu ne na chuan hret thiam na chu an nge na chunu po chuan ole nia lai hmuna ron chol chuan hadam ve deuh te kan du lo mole ti in a thuna tang chuan thovin pol lampang pan chuan a chuaka chutia chuak chu Victoria chuan auzuin min hret thiam hram ro ka pi ti in ngaidam chuan dil zuya ma se chu nu chuan tong kam khat po chuan aron chang lo Victoria po chuan ing vong rangota chu nu kal hnu chuan kero chuanin Victoria hne na chuan kapi ka thiam lo tak me wani ka fanu kha amu hil reng sia ma se khatia thil siam kan pek lai khan ka fanu mu hil chu ron harin aron trapa chu lo ngai theilo ni khati in api hne na chuan in thiam lo tak hian an hrila Victoria chuan kero khatiang te kha chu poiti ma ta che khatiang hresa khan alom helai hmuna hin ka chhor che ifa chuan tra chang ane nga amai ro chu ata breng don lo ti chu ke chuan ka hrarenga lom heta hian hna thoi mamu a chu wang chun ka chhor che ni hei tlailam pangani towa khang vel te kha hanseng fella dor kan khar dei don nia antia chumi hnu chuan Caroline chu an che zunga thleng vel chu hanseng felin aseng fel vel te po chu an sil fai le thlapa chumi hnu chuan dor chu kharin Victoria chuan kero hne na chuan kero naktu ke lo thok le theyengem invengte khoya ngein omti ka zot mi lo chia helai hi itan rong kala har sa mt in an zota kero chuan chu zona an ria chu chan hara te hle mai chuta zoite han tong chuakin kapi kanaute ka fa nen hian tu na hian hona tur kan nei lo ni kanu chuanin ka fa nen hin min not chuaka tu na hian khoya nge kan kalang ti chu engma ka hrelo ni ma se min ngai to chu arem chang lai ya kan re kanga ti hian naktu ka chuan I phal chuan he dora hian kalu ka le donia ti in Victoria hne na chuan an suya chu thu Victoria nan thria chu makati hle mai a hril hailu tuk chu tong chhuana chang po chu a hrelok lo zoka chu taron tong chuakin animo chu tiang angnu fa chu in ni ti reng engma ka hrelhinem ma se thil han zo don che point engma in zona hun pola umlawa in khongai thak nu fa hle mai ani chuan he no te hianin pa nei nge nga apa chu in bel mai lo mi ti in an zot le a kero chon chu tiang thil Victoria in an zot le chu soi harati hle mai ma se the ang chon ron tong choka kapi ka fanu a pa chu kan bel nge lom ma se mo ani chuanin engma tho nei lowa a ina kan omarem ti lowani ka ro sum nei chun ka thi min hral saka tuma chu ka phal lowa chung chu kan hral lo chuan ina kom thelo tur thu in min vawani ma se ka phal lo wangin kholaya po ka fanu hi ka wa vai pui me ang ti in ka ron chu pui ta ni ti in a chan chin chu an hril le a chu thu a soi lai chuanin kero chu alung che hle a soipo soi thalei theilowani Victoria chuan a khongai ti hriat takin kero dara chuan an khoi saka chuta ron tong chuakin e khai karo lungai ma ta che idu chuan kan inai om theyang kan ina hian keima chawin ka khosa a keipo hian fa te ka nei lowani tin ka pasalin min boral san to bok keima chaw khosa ka ni wangin keipon chen pui tur ko du em a idu phot chuanin kan ina innu fa tenen kan cheng ho theinia ti in an thrila
chu thu kero in an ria chu alom hle mai iti tak tak mi kapi ti in an zot non le a Victoria chuan keroi bianga chuan han koi seu pa hian ti tak tak ke kero tuna chung kapi min ti to lo la kanu ti min ko wangche kepon ka fanu ti in ka ko wangche an ti a keroi chu alom hle mai chu thila hre da wang chuan alom lutuk chu atap zoi zoi a ron tong chuakin kalom hle mai kanu tuna chuan nu thar ka nei le ta an ti a Victoria po chuanin tuna chuanin in lampang kan pana hun tua dor kang khar tua inei ho photang an ti a chumi hnu chuanin gate vel chu Victoria chuan an khar sok soka keroi thom hno da chu han ken sakin an in lampang chu an pathum chuan an pan ta a Victoria te pahnih hota po chu Victoria te in chu thlengin in an lun hu chuan Victoria chuan kero hei hi ke in chu ni a heta hian idu dan dani ni khosa theyang ti in an hrila kero chuan nu kalom nu tuke ka chung ei thatna hi ka rul seng lawang che ti in lom thu an hrila chumi hnu chuan Victoria chuan boi heta hin lo thuro ti in thuna chu ko mu in thimpui kan siam ange an tia Victoria chu thimpui siam hian a boi bor bora an pahnih chuan ti dunin por devin kan eidon nia dora chuan ei por har ro pui si ei theu mayang o an tia chumi hnu chuan Victoria chuanin kero hna chuan zona an zota kero boi i chan chin theng khat ka chu min hril to ngeya ma se kim changjok min hril thiam ti in kero chu an zota kero chuanin nia kanu ka chan chin hi a chhun om lo khop mai i hriat angin hei nau pom ka ni a chu wangin engma thomu mal ka nei bok si lowa kanu nen chawa khusa kan ni kanu chuan kanau pom chu ngai theilovin in pahnih chuan ka chom zo theilawang chu engmai thok thei bok si lo ti in min hawa ke chun hna ka zong don lom tia kanu ka dil ngoi ngoi po chuan kanu chuan a phal lowa in atangin min hnot chu ka ni ka fanei na pa hi a hming chu Alfred ani a ani hi kan venga hlun ani lova zirna awanga ron mai ni a kan in kom ngai em a chu tia in kom reng ta chu kan in kara mangai na chu lo piangin kan cha sual dun ta fa hial kan lo nei ta ni ma se a hne na chu arem si lowa mi in lu mai ani box si nen engma tho chuan nei box si lo kanu in min hno chuan hu po chuanin chu ka fanei na Alfred chu pan mai tu chu min ti a Alfred chu ka pan nge ya Alfred po chuan ti ra chuan a ina chu min om tir ma se zan khat po ka rek lo ni a chan chu ka thuam hno vel chu lo chekin ka thi nei chun chu ral atuma ma se ka phal thot lo ni chu wang chuan a in chu ka ron chu san le ta mai ni ti in a chan chin tlang pui chu an hril zung zunga Victoria chuan ani takmo ma se hei tuna chuan helai hi I in ani to ka fanu ni to boka thamong takin helai chuan I om non nia I fanu hi ka tunu ni boka kan thei angin dor te kan ngak du na nga ka hril to ang che khan ke pon fa ka nei lowa ka pasal hian min boral san to wangin ka khuwa hi har thei em ani nang ka tong che hi pathian rembu ta ka ngai jok ti in an hril ve a chumi hnu chuan Caroline chu a hlim hle maya nu itan le he chung ko tan hian ka thei top ka chu ve don nia atia chumi hnu chuan an thil siam ta chu ei dunin hlim takin an pahnih chuan an ti chun zoma ni khat chu Victoria le karo chuan in dor chu ngak dun le in Victoria chu aruk chuan atap fei feya chu Victoria tap chu karo chuan lo muru ve rangin nu ngatinge nai nei mi ti in an zota Victoria chuan nei leve ka fanu voin hian ka khuwa hi a har zual deuh lekani ti in Caroline chu an chang maya kero chuan ani chuan chu ti taka lung che taka siam tu te chu ipasala ni nge yang mo ti in an zot le a Victoria chuan lo chang le in o ka fanu I hradike ka pasal hi voina hin ka ngai em ani ila hriat me lo chu voin hi ka pian chamani a ka pian cham hian ka pasal du tak chuan kek min lei sak zi a kan pahnih hian ka ba de chu kan lom thina ni chu voin hian ka hra chu ka khu har zual ani ti in kero chu an hrila kero chuan in ani takmo kanu ni mani pasal te ngai chu na khopang ke pon I pasal chu ka hmu ve cha khop mai ma se ani chu wang rama to don si kawan khongai tak che an tiliam remota chu mi hnu chuan kero chuan in dorvel te chu han ti fel fa in angai tu na chuan anu Victoria thu soi chu a om renga
ngai tu na thar nein anu chu surprise adu ta thlat mai anu lampang chu han hoin nu vo in chu dor tanga ho ma deuh ka dunia in lampang ti fel tura tam si ti in chuan laman siama chu Victoria po chon lo chang ve in ole I thu ve kalom ti in lo chang liam ve maya chu nu chuan ke ro chon a ti tu te chu ti sok in lampang a chuan a ho ta a ke ro chu ina chuan man mo takin ho in a man mo theng ber chuan cake chu asiam zungzunga tlai lampanga chuan in Victoria chu ina chuan lo hongin cake chu alo pei mana anu mu thei tu chuan cake chu alo le kangwa Victoria in chung ron lu fel nu chuan ke ro chuan nu ipian cham kalom pui che lim takin om rang la min dam pui rang che ti in cake chu an ko hua Victoria chu alom hle mai chu tiang a thilrin phau ba ka ni boxi nen ka fanu hi kata nei siamo ti in an zota ke ro chuan o kanu hi tan liu ka siam ani midang siam ai chuan atui khelo mai theya ma se ka thiam ang to ka itana ka siam ani khongai takin hei bati hi han che mi ta che ti in Victoria ne na chuan an suya Victoria chuan phur takin bati chu an che mi ta chu mi nu chuan an panhi chuan in Victoria birthday chu lomin lim takin an ti duna Victoria chuan ka fanu tun tum hi kan pa boral hnuah ka pian cham ni a ka hlim le ma sak berani ka tan chu mal som na ini ti in perobula chuan an suya ni kha chu ke ro chuan an dor kong khar bul vel te chu chuan no na chuan anot mula engdang vak ma ngai tu chung lo hian ama hret tok lek chuan a zai rata chu ti lai tak chuan a bula chuan an inatanga hnawhchhuah tu ngei anu fedika chu alo ding ranga fedika chuan in rom in hetiang te chu a hma pon tho dei tur chelom hetiang thokla chuan kan ina chu ni omrang turania ti in elsen deuh hian aron tong khuma ma se Caroline chuan in engtin ma chang lo hian anu chu a en remota chumi nu chuan anu chu ron tong chok le in ka soi chi hre lo mi ani le helai hian enjat nge hlo fokowa ti in an zot le a chu ti lai chuan dor chunga tang chuan in Victoria chu ron awin ka fanu customer kan nei don mi ti in Caroline chu aron pana chu thu hre wang chuan fedika chu akal tanghal deya Victoria chu karobula ron thlen chuan ka fanu customer kan nei don mokatia aron tia chuta karo mel chu an ena buite ngati ngei wa hlim lo ve ti in an zota kero chuan nu ni china local kha kanu inata min hnawhchhuah tu ngei ni a meron nui so lu tuka ma se entin ma ka chang chung lo chu wangin ka ngai tu na local ding mai ni kha an tia ron dak chukin mel hlim deuh hian aron tong chuka tuna hian nang chu kanui ni to a ani kha chu kanua po ka ngai to lo nang chuan kanun min tran sakani ti in an thrila chumi nu chuan Victoria chuan boite hi chuwa ti pa chuan in a thunna lampang chu apan san le ta ngala hunte aliam zela thakhatan liam le meu chuan an nu fa chuan an in nel to hle a engkim chu in thil dunin an nun hui te le an hmalampang hunte an sei dun thina tu kha chu Victoria chu a tho har hle a dor nga hun to boxi kero chuan vakai tho chu tumin afa nen chuan Victoria room nampang chu an pan duna Victoria room kom khar chu han kik datin kanu an tia chuta an ngak deuh deta tu manon chang lo an huwa chuan kom khar chu han kik le in kanu ila tholo mi ti in an kik le a ma se chutia kik non a kik non huwa po chuan Victoria chuan aron chang thei mi lo an beidong deuh chuan kom khar chu an nem dewa alo in kal lo chu alo ni a kom khar chu han hongin muang chang hian an luta Victoria chu khuma chuan ti hmel tak hian alo mu ba ma Victoria chu han ko le in kanu ti in an ko le a ma se Victoria chuan alo chang thei mi lo Victoria chu an pan hnaya ring deuh zo ka han ko le in kanu ti in an ko vaka ma se Victoria chuan a chang thei reng lo aku chuan Victoria chu an zukhoya Victoria chu alo thoto mi alo mai Caroline chu atap ngal zoya anu chutia ma hmangai em tu chutia ommai chu hriat thiam har chu ati ngoi ni chantlak ala ommel ma na ti in a ngonga amar te chu an khoi china
mà se engma be sei tur chu om reng si lo lung se tak hian anu ruang bula chuan atapa kanu itel lawin entinge ka khosak theyang ka hmangai che sin he khovela tu man min du lo lain nang chuan hmangai takin min tuam hloma nun duamin he khovel hi ibula ka hmang chho ve tana ma se nga tinge heti mai min kalsan nu ka thathiam theilo ni khongai takin lo tho le ro itel lawin entinge ka khosakang ti in a trap zoya Victoria bo ralatanga thakhat hnuah chuanin nekha chu karelin chuan an dawr chu awa hong ve tana kero chuan chu doran thlen chuan ruak huai hian a hria alunga che hle mai ama hmangai em tu Victoria chu mutur om to si lo Victoria thuna lampang chu muangchang chuan an pan pheya abek a chu han hongin abek a anatang chuan thalak in frame sa hi aram phor chuaka chu athalak han phor chua chu a oma chuan han pum wangin nu he thalak tal hian I thuna bul hi moi ro se ti in ama hre tok lek chuan aphuna chumi hnu chuan thalak chu anu thuna bula chuan an tar wanga thalak chu en wangin nu kawan ngai thin tak che em ti in atrap zoya chumi hnu chuan an chuara pangpar moi tak chu an la thla a anu thalak bula chuan rem tak chuan an hunga chumi hnu chuan thalak le pangpar chu han en wangin lung che tak hian ama chuan atrap zoya hunte liam zela kumli an liam le meu chuan keropa chuan dor chu la nga rangin dora chuan aboi thei le a tum khat chu phone chu hmang molin a phone a chuan customer hianin eitur order hi alo ni a in chunga tang chuanin pon lampang pan chuan an kal chuka chuti lai chuan a fanu chu lokalin anu aron ti chu la keropa chuan ka fanu boite I local to demo ti in a fanu chu alo ko a fanu po chuan mi sangin anu chu an ena chumi hnu chuan kero chuan boite hei do khar po hunte lokoro dor hi kharila I ho to mayang ti in dor chu an khar soka Alfred chuanin kero ti in Caroline chu arangkowa kero po a hoile chiang hle mai arin lo deuh thil an mu chu mak ati hle a Alfred chuanin kero inhena thil di lu che ka nei ni hriat angin chungte poisa thon hmanga zir mai ka ni a chu wang chon in hlona ka momo ni an ti a kero chuanin ka hnena lo hian mundanga dina tur hrelo mi khati kop khanin kan nu fa in nang chuanin wak vai turin min chuatir ani a tuna tlemin kan khosaka ji oma helai huna hian I rongkal le ngamania enge omzia I fa huai sen sa salve ti in a an khum ve sia Alfred chuanin kero engkim khai sa thiam vekin ka hria ka khosakna ka din hun engkim hria ka hmangai lo che ka ti na ni mi lo khami tum po khanin khai thi ka shalila kan eile in tur tlema zong kan le thenga ti in rilru kalo sema ma se nang chuani phal lawa thin rim taken min chuasan hala ni kha a khalam pang chu sei to lawang tuna chuan I khongai na ka ron dil mai ni he dora hian thok tu imamo ning ka lo hria chu wangin elai dora tho hi ka ron dil ve mai che ni I phal lo chuan thu hran ti in pha hniam takhian ka ro hne na chuan an soya kero chuanin tuna iro in soi khongai thak le viawania khati kan chuan hu khan entinge kan omang ti po nang chuan engmai ngai sak zui lawang chu keini chu kan nu fa in hlo na tur zong le om tur zong in kan va kwal asin ma se van nei thak takin keini chuan hmangai tu kan hmu hlawa ani chu kan bela pathian in ani chu min pe ni tuna heti hian kan lo khosa ve thei ta dewa nang chuan mi rom be le nia ka khongai na sang beri chunga kan lam tirang he dora chuan idu chuan naktu ka tangin ron thok theyang ma se keile ka fanu in ka rai hian engma in rol turani lawang tin keile ka fanu a hian be seina inei to turani lo reng nang chu misrang ang hlakani to ni ka soi to ang khan ka khongai na sang beri chunga ka lan tirang dora hian naktu ka tang chuan I ron thok don nia tuna chuan dor kan khar to a kan hodon to an ti a chumi hnu chuan amator lampang chu an nu fa chuan an pana motora chuan lutin an in lampang chu an pan ta nga la atu ka lo ni a Alfred chu dora chuan thok ve ngalin chuat chu an not fa ya chuti lai chuan karo chuan Alfred chu rom bia in chuatin o zuwa thleng seng felangai nia ti fel zung zung ngai order atam sia ti in Alfred ni na chuan an soya Alfred po chuan ole ti na lo chang ve maya kero chuanin
tay ma ka ngai nia helai dora chuan ti in an hrila chumi hnu chuan a fanu chu abula chuan ron kalin a fanu chu an poma chu ti lai tak chuan phone call lo kalin phone chu an changa chu a phone call dona chuan ei tur vel chu an nei le nei lo ron zotin anon order hi alo ni a kero chuan on nei hoi ka lo chen chiange ti in a fanu chu boite lo chukluk te ti in chuata chuan an da thla a fanu po chu chuata chuan chukim pon lampang chu apan ngala alfred po chuan chu lo not mekim chu tia fanu in a rong kalpel chu a fanu chu a enjoy ve wangwanga pona chuan fedika chuan a tunu chu lo mu in local te boite evan mel tha em ve ti in a tunu chu an enkawl vela chu ti lai chuan man mo takin ke ro chu pon lampang chu rom panin boite local ro ti in fedikai kutatang chuanim a fanu chu a potren hal maka fedika chuanin a en ho rengota chuta ke ro chu ron tong chuakim enge hele hene ron ti don nang chuan min du to lowa min hot chu ka nga tinge tuna kan kho saka ji om dewa ke hi min ron belitum le tat ni khongai ka di lom chupon nang chuan ka thuam hno ne pona min hot chu ka ni lomi an ti a fedika chuanin ka fanu ini nei hi eng ti kong song poina bo thei hle nem ka relwa chuanin in thingai lo sin ka hmangai chu sin an ti a chu thu an ria chuan ke ro chuan lelam pangan hoi deuh maka chuta ron tong chuakin imi zia hi engkim ka hra chiang lutuk kha le chen kan in throna tuna po hian enge min dil don momo chui nei chiang ani min ron tlon tum chiang ti ka hria imi zia hi engkim ka chiang ka ti chu an ti a chuta fedika chuan ka fanu khongai takin min ngai dam te ke poka in chia tak zet ani I khongai na ka nge na ni e momo chu ni e ka nei te reng mai kal musa khan ka in entira voin hi in entir le hun turani ma se engma tu na hian ka fanu poisa ka nei to lo tak zet ani tu na hian ka fanu inia ina tanga ka hnawhchhuah to hnu ini ma se I khongai na sang ber ka ron ngen le topani e khongai takin poisa min pero ti in an nge na chu thu ke ro in an ria chu chung lampang chu an en wangwanga chu ti lai chuanin an hnunga tang chuan alfred po chuan an ha tho thul meu chuan an in belai chu alo thira Caroline chu rontong chuakin kanui ni a kano sen lai tangin nangin duat takin min enkawl thina katlei rol le kanuda lai thlengin nangin min enkawl ani ma se kalo pitlin hnuah edu dan pon kalo khosalo ani mai thei ma se mihring ve tho kan ni a dai sual thei kan ni a ka dai sual pal hlo poin nang chuanin min tana min boy som le zel ka ring ania ma se ka rin na chu a thlon mai ni tikhan min hno chu kania tuna hian kanu ini wangin ka khongai ram ang che poisa chu ka peng chenga ma se miron ti boy to reng suang che antia chuta abek chu hongin abek ka tang chuan poisa chu an la a anu lampanga chuanin poisa chu han pe in kha hei hi lala tu hnuah chuan khongai takin miron ti boy to suang che antia chumin hnu chuan anu fedika po chuan poisa chu la in anu choron tong chuakin ka fanu ichunga kalom nu tuke ichunga ka thil ti wang khan ka in chia tak zet ani entika mo chuanin min ngai dam ve thei ngai ka be se ni an ti a Caroline chuanin chu lampang chu na kena kan seidon nia tuna chun na kan nga in entir ngai kha kal toro ti in anu fedika chu an thrila fedika chuanin ngoi reng hian anu fa chuan an ena chumi hnu chuan fedika chu akal tangala akal hiam ma chuan on hoi kir le in ka fanu ichunga kalom tu ke ti in lom thu chu aron hril le a fedika kalta po chu ke ro tenu fa chuanin akal liam thleng chuan an clear zui renga fedika kaliam hnu chuanin ke ro chu a fadu bula chuan han thu in a fanu bianga chuan an khoya ka fanu du tak tuna chuan din mun tha kan ding chu ni tareng mai ipi borol ta victoria kha ka ngai thin le mai tuna chuan hei min du lo min hnol tu ten min rom bel le ta chu ni a kha victoria ipi hian on hu se engtin nge ngayang o ma se ani kha chu nu thatta kania katan po hian nu thatta kani nangka nei china chi hian zirlai tam taka zir chuka nu hmangai na hi engang takin nge thuk ti po hi nangma tang hian boite ka zir chu pha ani tuna chon boite kan hmalam pang hun tur hi pathian zara a eng ve zela ma se hei
min hnol to tu ten mirom bele chu ni a ma se thil tam tak boite ka ngai tua kanu ipi kha kan kaltir mai kha ni a ani khanin tun ang tia ti ni lai hian duat takin min enkola nimpom seiliana tha tham hlen thei chu ka ni bik chu ka ring lo ni boite tin tu na la ipai mirom bele to bokania a boi thak hle mai an tia a fanu chu han en chiangin boite kan hmalam pang hun chu pathianin a hril zelang chu pathian thu thu ani e an tia chu mi hnu chuan a fanu chu han ko in boite kanun man chho ang hianin nang chuan mang chho lo la ka du a tuna tang hian uluk takin ka enkol chenga pathian ron chung zelin engkim kan ti thin don nia ti in a fanu chu an ku ngoi ngoya chu mi hnu chuan ko ro le boite do lampang ai lo tong le ti in do lampang chu an nu fa chuan an pan ta nga la ole khati jong khani le mai ro se o a top to miau si a thlir tu le ngai thatu te milo en sakna milo ngai thak sakna in chunga kalom em em e in zawa in hun man nom le vek ule